Peter le zohna te chu pui thiam lal berle pui thiam te chuan an kova an vota a Peter le zohna te chuan thiam tuan choi vena pui thiam te chuan an ngai sak lo kher mai Isuam ming le achan chin te chu ril to lo turian tia nasataka an vo nu chuan an kaltir ta Peter le zona te chuan ring tu te hnen an ki le nu chuan an thil ton te chuan hril ta chu tiang thu ring tu ten han hriat chuan Peter le zona tan chu nasa tak le ti tak zet in ngai tlom na khatin pathian an buan ta Peter le zona te chu tharau thianglima ti khain rom ta thil ti thein na sa tak nen rong an bol ta thia thole anal pai so Krista chanchin chu nasale zola thedarin om tani tong traina thil ti theina chu he huna po hen kan mu ani